Ole ole ka channel min lo thlir sak thin tu te in zawa in chi bai ke buk chewa lom thu ka shil chewani hei we in chu thil mak deuh mai ka ran in chopa in lui po za mai thia buar ani hi buar kan no pan lai kha kan ei thina ban hla lem te kan ti thina in ti ve thinem hei hi spinach chi khat ania Ebolo ten tia thật na lâu tầm em mấy nắm trên khát ấy anh oma mizo tự cho anh nấu bằng ina in khoai lem na kan ấy ba kan ấy lem là mà hey thật na hi lâu tầm em mà protein te lâu tầm mà tự cho anh ăn na tùy sor hi anh tin anh hết yang anh noya anh han sor kanin nar thi re thei lâu ti re nan te po lâu cha a cho anh liam sim mà tan te kanin alo tha atin ek khal lutuk mo constipation an tia khang ek khal lutuk te khanin an e khan an lo e thei ni chu ek thei nan mo chuanin diarrhea an tia ko thalo tan khanin e kwa ti thale hlau thung bok ani chu chuanin pumna tan te po pumna mek entinang ka pumna e kan tia eng hemi pumna sathlia anga ta kha chuanin han e khanin adam ve theana chok na ang deuh khan mo tha em me chu wang chuanin no pan lai e kha kan e po khanin khang ta khan yang ui pa katil chuan lo ka nga no se thiam ra u thil dang karil ro lu to hi chuanin ti hianin kalau record thei mil a hei tomato le purun sen le chaw chi marcha chi ajino te kha ka tel to a ti khanin ta chaw pul bura chuan hei fish sauce si ka tel a fish sauce si ka tel a ti hianin thatna lo nga em a buar hianin nam dang chuanin chawhme a regular takin an lo hmanga ke ni mi zawina mi regular taka kan me kha nam dang tan jan hnim alo ni ve le a khate ang kha ni kwal vel mai me chu wangin ti hianin poisangai box si lo thatna nga box si chu achang chang hianin han ei ze u ze wila mo zak reng su heng hatiang ei hi aza thak reng lo thatna anga ro puisi a protein ka cham a tlak cham a chen heng tiang a hianin protein alo tam em me ni mo ka ei mo tui tu no pan lai a kan ei thin lai po khang ka chu tui ka ti sim a e har po ka ti lawa a thak zia chat phe chuan hen thil tui tak mai lo ni ve reng mai a tui khop mai ka du ain ka ti al deuh thuta chu wangin chaw chi hi kan tel bel le nya lo siam ve ra u lo ti ve ra u o tui lu tu ka nya hei buar no tha deuh ka hmu chuanin ka la a ti hianin i a helten chi a ka nor chaw ta ka ei top zel a hla om lo nia lo ti ve ra u cha ei tui yak e ka ei lai mu du em ka telang lo meang ha ka ei mek ong